dulte daya meichia ziak tu zela mizo chung ko thil boi puya ni khat chau kan cham hnu in ni thum thanga sang ni som bakwa Friday khan aizola tangin tlai lamdar thum le minute somli panga vela hliap puilama ho turin kan suaka keifang kho kan lu chuan kho thim hle to kan tlan zela zandar kwa pel thui viau to tia dulte thlen ma sumo driver pakhat ram khoi na po thlak na ni an soilai vel kha kan thleng chawa kan ma me ya chuan 207 hi atlana kan han nai viau thina le pel mei rem chi si lova kan mak pa hne na chuan kan pel lo box si lova akhu e mei nai du to lo mei te katia tle min kan hlat ta hreta in hlat fal takero chu kan ni ran lo chutia kan tlan mon that nuwa chuan ral le lama 207 tlan chho par lai po chu kan mu chho ve zela kan in hlat viau lo ka ti to kha keini po chu rei lo te 207 tlan kan mu na lai chu kan thleng chho ve chop chil ngal maya kongil de hlek hi kan thlenga tlema kan tlan chak chho hret mek lai chuan kan ma kong pui lai taka hian mei che pakhat sang lam deuh ke kortlon ching lam deuh ha korlum buang deuh ne na in thuam hi alo thua motor light chuan a chhun chiang khop mai meter somli velin kan hnai to ang ti vela chuan muang changin a tho chuaka asam chu a mel hlia turin a hui thla a muang fe hian kong thlang lampan chuan akal zui ta a abul kan thlen don hnai chuan kan mak pa chu muang turin kan ti a tlan muang te beteng kan ti nok noka ani po chu atlan muang hreta a bedone mokati man ma se tlan tlang ta dai mai motor malama thu ka u le kan mak pa chu muchiang deuh tura ka ngaya keile ka fanu ka u fanu ka poma kha anunga kan thua kan mu dan chu a inang tlang pui midwai ani lo ka thut pui chuan biak lam kha alo support vak lo aniang glass chu met tol chorang viau sana en na chang kan thramei lova kan tlan phel nu deuh hleka chuan sana kan bia dar kual le minute somni pasari velani kan han tlan pel chu mak kan titlang hlom boka thil dang kan soilo khanu kha engwangin nge khalai ram noya zan rei to lama le ngal kong pui thim lu tuka alo thut vengot le ti chu kan zo na ni ta karin dan pakhat na chuan meichhe le mipa zu in turin two wheeler remo a lir thei engemaw in dulte atangin an kalanga engemaw anti nual nuwa in hnial thin rimin anin chang lokanga lir thei kol tu jok chuan atlan let san ani thei mai ngem tin ngai dan kaneya ma se rui angin alang chi alwa tin chu tiang chuni ta se motor pathum lai kan tlan pela min lo phar din om tak chu ania rin dan pahni na mei chelam that lo na nei ril rulam buai an omanga ram palai lenga awa kol chiam ani mai thei rin dan pathum na fe ho emo ram riak turemo ani thei mengem ti ani le abak churin dan pho chho me tur ka hre to lo ma se ram ria hun ani lo pialama address kha na tho na dress ani box si lo chak takin kan tlan chawa chu meichhia kan motanga minute som panga tanga som ni vel kan tlan hnu chuan dulte khuwa chu kan lut ta a daipona an bazar pel chho in nga in rukna vel kong thlang lama in pakhat varanda chuan mi pahnih hian lo oma motor chu ti dingin kan thil mu chungchang chu kan han soi puata dam lo ril ru buai zon ngai chi anom le om lo chu kan zot pa ngal zung boka chu tiang an om lo thu chu min chan na ni an ni pahnih chuan ngai sam ang reng deuh hian khulaya khuan tun lai chu an mu deuh reng mai min ti san vel mai le ngala han hriat bel chiam tur oma kan hriat tak lo wangin kan tlan le ta a an khodor kon dewa chuan kan dinga kan hnunga sumo ron tlan chho chuan min ron phave chi a kan sira chuan ron ding chho ve a kan mak pa chuan sumo chuang ho hne na chuan in mu ve em ti in an zot ngal deuh dota an ni po chuan meichhia khamo in mu ve em ni an ron tia kan mu thu le kan biak lo awanga kan ngai that lo thu te chu kan hrila passenger te chuan an biak lo thu an soi ve tak tho wangin kan tlan chho san le ta ni kol kul kan thleng chowa kan ma a 207 tlan kha alo thleng fel ve deuh chi a driver chu kan han zota driver la chuan ring leng long hian ka hmuwa ka phu chiang lutuk kong thlang lama lo dinga ka het lai tina chhun fu rualin ka hmuwa ka hlau zia mei chu ati bora mak kan ti tlang hle khatiang zan rei to a ram noi thim cha lutuka tu ma motora chuan dil ve mi alawa meichhia ama chawa lo om vengot mai kha akho har lo thak le lutuka
mak ti lo rual ani lo